Chibai vek ule, kum 2026 February ni 26 atanga March ni khata KGP General Conference Saituala nei tura Venghlui Pastor Bial aiawhin Venghlui Branch chuan Inrinni chhun Variety Programme ah Special Item kan nei dawn a, he kan Special Item hi Live Band a ni. Tunah hian Live Band member inhmelhriat tirna, kawmna leh an inbuatsaihna kan thlir dawn a ni. In lak lo em? Kan lo kawm lawk dawn che u. Ka hming chu Vanlalhriatpuia a ni a, vocalist tur ka ni. Kei Christopher Lalawmzuala ka ni a, Bena hian bassist ka ni dawn a ni. Kei hi Larinmawii ka ni a, keyboardist tur ka ni. Kei hi Vil Fakzuala ka ni a, guitar ka rawn play dawn a ni. Aw, kei hi Kevin Lalremsanga ka ni a, Bena hian guitarist tur ka ni. Kei hi Sila Nunpuia ka ni a, Bena hian drummer tur ka ni e. In inbuatsaih dan tlangpui engtin nge? Lehkha kan dawn tir atang khan inbuatsaihna hi kalpui chhoh kan han tum a, hla zir hun nghet te kan han siam a, hengah hian hla te kan zir thin a, zanah hian a inkhawm ban atang te hla zir ban bial zaipawl ang te bial masi hla zir ban angah te heng hunah hian hla kan zir tan thin a, zan zing dar hnih te hawlh chang te kan nei thin a ni. Hla hi tum sawm atanga tum sawmhnih inkar vel kan zir tawh in kan inchhut a heng hunah hian eitur te ei leh in te member bengvar tak tak ten min rawn buatsaih sak thin a kan lawm em em a lawmtu kan han sawi pah nghal a ni. In band chemistry te a tha em? Min lo hrilh thei em chu chu? Aw band chemistry hi a tha in a nuam hlimawm thin khawp mai a kan zir tan hma hian ih tawngtai rual na in bul kan tan thin a chuan ih chutah chuan ih chhuna hna kal te leh zirlai te kan nih hlawm avang hian ih zanah hi chuan chauh lo na ve bawk nen chang chuan ngui bur chang te pawh an nei a hla hi ih arrange chhung hi a buaithlak ve em em avang hian amaherawh chu Pathianin min awmpui a Pathian malsawmna kan dawng a tha tak chuan kan rem chhuak ve thei dawn ni te pawh kan hria kan lawm em em a. Le hei band member zingah nula ka hmu fuh hlauh mai a a hmasain eng keyboard nge i hman dawn min hrilh thei em? Yamaha PSR 1455 ka rawn hmang dawn a ni. A nih le, eng tone in nge? Brass leh strings leh grand piano ka rawn hmang a. A lawmawm hle mai, hei nula te kan han hmu thei a, a ropui kan ti khawp mai. Tunah chuan kan guitarist kan kawm dawn ang a, a hmasain in hla play tur min hrilh thei ang em? Aw, a kan hla play tur hi sap hla lehlin a nun vangin tih kha ka rawn play dawn a ni. Ngaihthlak a chak awm tawh khawp mai. I General Conference a in perform tur hi i huphur em? Umm, a huphur awm ve reng mai. Chuan chu kan thiam vang a ni lo tih kan chiang a, ka chiang a. Pathian a tha a, kan bial kan van nei a, kan branch kan van nei a. Hei theih tawp chu kan han chhuah ve na a, amaherawh chu huphur awm zawng chuan a huphur awm ve reng mai. Huphur reng reng lo ula, theih tawpin in inbuatsaih a, member ten theih pa tawpin kan lo support ve reng cheu nia. Linga hlawk thlak em in hla zir te chu? Umm, a hlawk thlak khawp chuan ka hria, kei mimal tak pawn hei ka play pui te mithiam tak tak te ania, drummer chu ka ni tak nangin hei min kaihhruaitu keini ai upa te an awm a, enge genre hran daih te enge tikhan min zirtir a chutiang khatiang chuan engtinge tiang zawng khan tha takin min zirtir a, bakah keimah keimah tan tak hian. Tun General Conference hi a hlu em em in ka hria chan chu ih ka vawi khat kalna tur a ni General Conference hi bakah tian kan vawi khat kalna kum naupang te in kan perform pha thei nghal hi Pathian malsawmna leh enge branch leh bial te duhsakna a niin ka hria ka lawm tak zet zet a ni. Band member te in inpekna leh in inbuatsaihna ropui kan ti hle a, in hun tha tak min pek avangin lawmthu kan sawi a, General Conference a in perform tur atan duhsakna sang ber kan hlan a che u.